Aw viewers leh subscriber te ahh kan rawn lang khat viau mai a inthlahrun awm khawp mai a hei kan naute Bawihpuia damlohna avangin ka ni dawn chu hun kan hmang tawh a tirah chuanin Pangzawl damdawi inah kan awm a. Chuk lo lai i en lo ang thu rawh nan a dang hian tawng aw hei hi chu ai tlan leh ta Tichuan chumi hnuah chuan Aizawl lama LRM Hospital ah te kan rawn in check up leh a, tunah hian Aizawl ah hi kan la awm mek a, tunah chuan hei Pathian khawngaihna a zarah leh min tawngtai puitu te vangin a dam viau tawh mai a, kan lawm khawp mai a, kar tharah hianin mahni khulam pan turin ka inbuatsaih a, Pathian in rem a tih chuan a ka inthiam lo khawp mai a, video kan rawn nei thei lo va, min mihriat thiamna kha ka rawn ngen tak meuh meuh a ni. Tunah chuan hei Pathian zar kan dam tan tawh a, chuvang chuan hei a harh tawh khawp mai a nu nen hei helai hian an awm a, aia ti hian ah tal bet bet tawh mai a ni umm chuan video te pawh kan rawn nei leh thei tur ang hai ang. December ni kua inrinni zan a ni a hei Vishal ah kan kal a a han bazar ve zuai zuai dawn a ni a pawisa kan nei vak lo nangin lukhum lum pakhat te chu kan lei ve tur a ngai ang le kawr pho ah puan pho vel chilhna tur clip te kan lei dawn a ni nuam khawp a hei helai hian chhungkawn lama kan subscriber te hei Vishal ah kan inhmu hlawl mai a an inchibai lawp lawp mai a hei kan lawm khawp mai a a rawn bai bai a bai bai ule. A inhmu hlawl mai hei a lawmawm khawp mai kan subscriber te aaa an inlei hnem khawp mai hei lei pawh Jasmine a theu kal nan hian kan it khawp a nuam si maw aaa aw e min lo min lo thlir zel dawn nia kan lawm lutuk a nia aw putea'n hei scooty leh malei saka a tui khawp mai a khalh tui khawp mai a. Eee dam tawh bawk a hei a lawmawm khawp mai nuam a ti hle mai heng khai hnak hnak reng mai ni ti hian papui nuam i ti em dawn chiah umm rei pawh an bazar hman lo ni ha Vishal ah chuan hei rawn khar leh nghal deuh der mai sia lukhum leh scooty lem chu kan lei hman hram a ni a pui thlak hle mai chuan a nu te pute te an awm a ni e. Veng hnuai lamah te khan an leng a hei haw dawn zan a ni a an haw tep tawh tichuan helai hi Malro te in a ni a eee in an nei nuam khawp mai a heng ah hian kan naute pahnih Mimi leh Lapui pawh kan hruai ve kan khawi ngai kan hruai hram hram a tha an la dun a eee nuam an ti sin aw hei. A mal rawh te pawh in an nei tha hle mai aw dung dung mai a hei aaa eng mawi sia maw a nuam khawp mai makpa lal lo zawk in a nia hei hi kei hi lal zawk ka nia maw in an nei nuam khawp mai aa nuam e hei eee deuh a rawn lang hlauh a ngaihawm Christmas hi rawn hmang chho ang tawh hmang chho hram ang e a tha enge mi rawn enge Jasmine a te hrim hrim a theu hi hawn dawn Lapochini Lapochini e a va to hlawm dawn mi thil hawn tur ho e. An ngaihawm hei helaiah hian college kalin a awm ve a. Christmas lukhum lukhum ang chi kha ka rawn hawi ang. Eh Christmas lukhum ang chi a eh tha dawn Jasmine leh hrim hrim a chuan va lawm dawn ve le aw tha e tha e eh hei kan len helai thlang kan awmna thlang lawkah hian an awm a kan leng phei tih hria a rawn chho vat a lawmawm a fel khawp mai hei chulaiah chuanin Bawihpuia leh a nu. Bawihpui! Saw Bawihpuia leh Ama dam tawh khawp mai an ni pawh. Umm. Chuan hetah hian tum tum i eh tum tum! Umm a vaw ti ti lo mi? Ti nang a ti nih chu. Chuan helaiah hian kan awmpui te pahnih kan hruai ve a. Tan che nghal a awmpui an nih vang hian an an inthlahrung ve deuh niang hei Lapui nia kan awmpui hi kan hruai phei ve a Lapui aw bye bye a fel a ni aw Lapui hi aw tlangval ho in rawn rim an tum thin a mahse kan phal vak lo a ni lehkha zir te a ngai a. Aaa heta tang chuan a view a van mawi in a van remchang ve le lang zau chin awii. Kan khua ai chuanin in chu tam ve deuh hlek a nih hi tlem chuan a tam lai erawh chu a tam vak lo mal ro te in ah kan leng a hei an nu hi kan nu u kan nu te unau zing a upa ber a ni a a nuah a va han mawi vle hei mawi lutuk mawi lutuk. Room lamah sawn a inkawm a. Hei helaiah hianin an lo inkawm khawm vel a nih hi hei. Eng emaw ni chu an sawi ve nual a niang hei. Aw hei a ti reng hi nih ka ring. E hei a inmu khawm leh a thingtlang lam atanga an ta thla a nuam an ti khawp mai a. Bawihpuia hei ani pawh dam viau tawh mai hei. Lo meng ker mai umm khat thet thet leh tawh khawp mai tunah chuan bye bye tih leh buaipui le bye bye rawh le aw hei inneih thlalak te an lo en a hei helaiah hian an lo en kual nasa mai a hei tute ho nge mawni le eww an che lo hlawm ve thingtlang lam ho an ni maw heng ho hi an va chul ve. A hmun hma vel hi in hi a nuam khawp mai a remchang sin aw compound hei in an nei nuam bawk sia an chei nuam a eng pup mai a umm chuan pangpar ho awm bawk a khu a nuam khawp mai khu pangpar ho pawn lo phian umm khu ta khu kan hung van a buihpuia pute in pute an min lenpui a hei a nuam lutuk ringawt. Aw kan haw phei a tichuan heng lai an chei velah hianin ah thla te han la ve zuai zuai a hei an ding a eee la uluk khawp mai a mawi khawp mai a hei khi mawi lutuk ringawt jasmine a leh hrim hrim a aw han kal ve sela nuam an fan ti dawn tak em aww helaiah hian Puipuia leh a nu pawn thla an la a he pawh ni sela viewers leh subscriber te khawngaih takin min lo ngaidam turin kan ngen ka ngen leh cheu a chuan chu dam lohna avangin hun rei tak video pawh nei thei lovin kan awm a tichuan hei tunah chuan kan dam tan ta ti hian naktuk. Thawh tan lamah chuan mahni khaw lam ropui lamah kan haw chho tawh dawn ni. Min lo hrethiam hram hram dawn nia. Hei nuam an ti ve khawp mai thingtlang awm ho chu umm vaithang ringawt kei chu ka rilru a awm tawh a ni. Vaithang kam chiah ka rilru a awm tunah hian kam chak tawh lutuk ringawt thil dang rilru a awm tawh lo. Engpawh ni sela tun tum atang chuan duh tawk phawt ang aw.